I mawi mange bung khawsak hming chul lo tha lah tuah fau par mawi te na bawm che. I chhung a nau paleng zawng ten per khuang thing tang zaiin kan awi a che. I sirah thilpui tla zobawm hruah vau an vul partin vul na zaleng zawng leh sir va len na vawrhpuan tlang leh zuk sian i nu hawi te nan tar na tlang thei duai. Thingtlang thei duai pi pu sul hnu hmun tlang zalen lungrual zawng dar a ngan len na. Zuangpui tlang leh hmar tlang thei duai chuai lo par iang kum tluangin vul reng rawh. Sehnghet chawlh hmun lam thuam di chhawl hruainak zotui thiang leh chhur a farep karah sasaw phei duai dawh rem zawl a ram tuan vela di kan chai na di liai. I sirah thilpui tla zobawm hruah vau an vul partin vul na zaleng zawng leh sir va leng na vawrhpuan tlang leh zuk sian i nu hawi te nan tar na tlang thei duai. A mawi ngei e hmasang tung fiang run hun a kawi kap dar tawn sutli siu siau nen ral tiang ro bei zam kar a leng lian chhiar lungleng in na thlir ning lo ve. Lengtin naufa zaleng lairil fantu lai suih tuah rem thiam suang lungan ni re. Milzai rem thiam zaleng awitu kan chawi zel dawn in sak hming zo dai a. I sirah thilpui tla zobawm hruah vau an vul partin vul na zaleng zawng leh sir va len na vawrhpuan tlang leh zuk sian i nu hawi te nan tar na tlang thei duai. Hmasain kan Secretary-in kan hun hman dan tur tlangpui te leh zan lam kan hun hman dan tur te an puang sela lo sawm ang u. Hlakungpui sengluh thawh ngana a ni hnihna chawimawina lunghawn ni kan lo thleng leh ta a. Vawiin ni a kan programme tur hetiang hi a ni. Tan hun hi dar 11 tih a ni a, ka tan hman ta chiah lova, a hmun hi Mizo Hlakungpui mual khawbung a ni. Vawiinni ah hian kan khuallian hi Pu T Sangkunga, kan bialtu mla. a ni a. Tin, kan hruaitu hi Pu PC Lalluia, Mizo Hlakungpui Mual Chairman ni lai a ni. Hun serh min hmansak tu tur hi Reverend Lalngaihthanga, Champhai Karot Pastor bialtu a ni a. Zaipawl, yma Zaipawl kan beisei a, tin report hi Secretary Mizo Hlakungpui Mual hnen atangin kan ngaithla bawk ang a. Tin, Solo Rosangliana Zorok, Lalpanliani Pante-i, F Lalzamliani leh Vanlalhlana te hnena Lalruatfela Pachuau te hnen atangin kan beisei dawn bawk a ni. Thusawi Pu H Lalniliana, President Khawbung Branch yma hnen atangin kan ngaithla bawk ang a, tin chawimawina lunghawn leh thusawi hi kan khuallian hnen atangin kan ngaithla bawk ang a, tin Seng luh thar chhungte, Tun tuma kan seng luh thar mi pathum chhungte atang hian minute nga theuh thusawina hun a awm dawn bawk a ni. Tin, khuallianin lung a hawn lai khan kan seng luh thar te leh kan seng luh tawh te an chhung te lo kal kan awm a nih chuan an Chawimawina lung bulah hian lo ding turin kan inngen a ni. Vawinia hian helai hmuna hun hmang tura rawn kal zawng zawng te pualin ruai siam a ni a, ruai hi chawhnu dar thumah ṭheh hman tura ruahman a ni a. Vawinia lo kal te hi chu tumah haw lova ruai ṭheh turin kan han insawm nghal a ni. Tin zan lam hi Community Hall-ah zan dar sarih leh chanveah tan turin programme kan hmang dawn a. Zaninah hian Chairman Doctor Vanlalrengpuia Chinzah a ni anga hun serh hmangtu hi Reverend K Lalawmpuia a ni a, thusawitu Reverend Lalhunliana Rawite a ni anga zaninah hian lengkhawm zai intihsiaka lawmman Kan intihsiakna lawmman te sem a ni ang a, tin, thusawi hi khual atanga lo kal te a duh apiang tan thusawina hun a awm dawn bawk a, tin, vote of thanks Pu F Vanlalriana, vcp Hlakungpuia kan Vice Chairman ni bawk hnen atangin kan ngaithla bawk dawn a ni. Vawiin programme ah khan puan hmaih kan la nei a, paper present tu nimina seminar na paper present tu te kha citation kan hlan dawn a, kan khual lian hi min hlan sak turin kan beisei nghal bawk a ni. Hun ser hmangtu Rev. C. Lalngaihthanga lo sawm ang u. Kan Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiin ni ni chhinchhiah tlak tak maiah Kan khua khawbawngin hetiang hun hmang tura min han sawm ve hi phu lo ka inti hle mai a. Amaherawh chu a rawn kan bawl Pathian Isua Krista hi milian a nih avangin he hunah hian mitling lo te pawh chawimawiin kan awm thin niin ka hria a. He hun hlu tak mai ka han chang thei hi vannei ka inti hle a ni. Pathian thu ngaithla ila Rom khuamite hnena tirhkoh pawl a lehkhathawn bung 12 chang kua atangin chang 13 zawin hmangaihna chu vervekna tel lovin ni rawh se. Sual lam chu hua ula, tha lam chu pawm tlat rawh u. Unaute hmangaih kawngah chuan hmangaih takin inlainat tawn theuh rawh u. Chawimawi kawngah chuan induhsak tawn theuh ula, taima kawngah chuan that che suh ula. Thlarau kawngah chuan thahnem ngai ula, Lalpa rawngbâwl ula. Beiseina kawngah chuan lawm ula, hrehawm tuarna kawngah chuan chhel ula, tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula, mi thianghlimte tlakchhamnaah chhawmdawl ula, mikhualte lawmin awm fo rawh u. Unaute hmangaih kawngah chuan hmangaih takin inlainat tawn theuh rawh u. Chawimawi kawngah chuan induhsak tawn theuh ula. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Vawiinah hian tawngkam hnih khat chauva kan chang chhiar han sawi zawm hi kan chak deuh a. Inchawimawi tawn uar rawh u tih chang sawmna thu ve chhan hian han sawi kan duh a. Hei kan khuain a kungpui mual kan lo siam a, Mizo te zinga thu leh hlama hla lama mi hming tha te chawimawina hun remchang tak mai kan lo siam hi a ropui hle in ka hria a. Mizo te zingah chuan thil chhinchhiah tlak ber te zinga mi a ni awm mang emaw tih ka rilruah pawh a awm a. Tawiawmtu leh puibawmtu zawng zawng te chungah pawlawm thu kan sawi duh a. Hei tunlai khawvelah hian mahni inchawi lar duhna, mahni lansar duhna a nasa em em mai a. Kan tunlai khawvelah hian midangte chawimawi hi harsa kan ti tlangpui a ni. Lansarh kan chak a, nihna leh lansarh it avangin Mi thenkhat phei chuan khawmu mang lovin thil sakhuana thilah pawh ni se, kohhran thilah pawh ni se kan ti duh ta em ni aw tih theih khawpin boruak nuam lo takah te kan awm fo mai thin a. Hetiang ang chi hi a Pathian thu lo va ni. Tuna Pathian thu kan han chhiar takah khan Pathian thu chuan chawimawi kawngah chuan induhsak tawn theuh ula a ti a. Kan Bible leh intharah chuan inchawimawi tawn uar rawh u a ti. Heta chawimawi tih hi a tawng bul lam atanga han en chuan ngaihlu zah chawisang tihna a ni a. Tin, induhsak tawn tih lai taka hi a tawng bulah chuan Pro e geomai an ti a. Chumi awmzia chu midangte tana kawng sialtu ni rawh u tihna tluk a ni a. Chuta tang chuan han chhuh ta ila kan chang chhiar hi mahni aia midang dah lansarh zawk hi a sawi tum chu a ni a. Mahni aia midang hlutna, midang dahna, dahsanna leh chawimawina kawngah nangni ringtu zawng zawng te hi hruaitu ni rawh u tiin Pathian thuin min hrilh a ni. Chumi ni vang chuan vawiinnia khawbung khawtlangin midangte chawimawi duhna rilru phua He program kan han buatsaih hi kan rilru a sang hle in ka hria a, ruahmanna siamtute rilru hi a theu neu lo hle in ka hria. Pathian thu tak a lo ni a, he khawtlangin he ruahmanna ropui tak kan han siam hian kan rilru san zia te, kan rilru harh zia te min hriattir a. He thil kan thil tih hi Pathian thu leh Pathian dan a nih miau avangin Hetiang thil kan tih si chuan a dan neitu Pathian he khawtlangah hian a awm zel kei chuan ka ring. A duhzawng titute awmna hmun hi Pathian lalna hmun, Pathian inchawi larna hmun a ni a. Chumiah chuan Pathian pawh he khawtlangah, a khawtlang mai ni lovin chhungkaw mimal tin hnenah pawh a awm ka ring a. Indawhsak tawnna Mahni aia midang tha zawka ruatna khawtlangah hian Pathian duhzawng tih a nih miau avangin Pathian hmelma sual hi a ngampat theih ka ring lo a ni. Chuvangin kan khawtlang a lo vul zel theihna tur te, kan khawtlang atanga sual umbo nih zel theihna tur tein hetiang ang tak Pathian thu hi kan khawtlangah awm zel sela. Chumiah chuan Pathianin a dan min pek ropui tak chu inchawimawi tawn uar tura min tih hi a ni. Chutiang kan nih theihna tur chuan vawiina kan hun man hi Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Khawtlang in lungrualna tha tak mai nei a, khawbung khua a mi ropui tak tak te, mi fel tak tak. tak te ruahmanna in Lakungpui mual kan han buatsaih thei te hi Aw Lalpa he khawtlangah nang i cheng a ni tih kan hriatin kan lawm em em a lawm thu kan hrilh a che. Tun hunah hian he hmuna chawimawina thu kan han tar leh tur te, lung kan han phun leh tur te hi Aw Lalpa kan Pathian, kan Mizo zingah pawh mi langsar ber ber te an ni a, a titute ropui lo mah ila, Nangmah thu ang takin heng mi chhuanawm leh chawisan ngai te hi, chawimawi tlak te hi chawimawi turin Lalpa min buatsaih niin kan hria a. Hetiang ruahmanna siamtu zawng zawng avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Khawi takin tun hunah hian he rilru Isua Krista pawh awm bawk kha keimahni pawhin kan nunpui zel theihna turin tuna kan program ruahmanna kan neih mek Hun liam ta atanga kan lo hman chho tawh hi Lalpa hlawhtling taka hmang tluan thei turin min pui la. Vawiina helai hmuna kan lo punkhawmna kan thil tih tur tinreng pawh hi keimahni khua chawimawina tur te, mimal inchawimawina tur te ni satliah lovin Aw Lalpa nangmah i lo ropui ngei theihna tura kan hman theihna turin nangin mal min sawm ang che. Chawimawi tlak, rintlak ram leh hnam tana mi tangkai Lalpa, he khua ah leh he Zoram hian a chhuah zel theihna turin heng program hmang hian kan rilru min buatsaih thar sak la. He huna lo kal zawng zawng ten rilru thar leh thinlung thar pu a hmalama kan kal leh zelna tur kawng kan zawh zel theih nan kan zain min hruai tha vang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Reverend si Lalngaithanga chungah kan lawm a, ani hi khawbung tlangval a ni a, Reverend si Rosiama fapa a ni chungah kan lawm hle a ni. Tunah chuan zaipawl kan sawm ang a, YMA zaipawl zai turin lo sawm ang. Khawbung Branch yma zai pawl te thiam tak maiin min awi a, chungah kan lawm hle a ni. Tunah chuan report kan ngaithlang a, Pu Samuel Malsawmtluanga, Secretary, Mizo Hlakung Buimual Committee report pe turin lo sawm ang. Pu Chairman, kan khuallian zawng tak, kan bialtu mla Pu T Sangkunga, kan DC leh vawiina Mizo Hlakungpui Mual Sengluh Thawngana hmang tura lo kal zawng zawng te Mizo Hlakungpui Mual Committee hmingin chibai kan buk a che u. Secretary report hi tawite kan han inruahman a, a tlangpui zawr zawr a han report ta ila kan hun a rei loh nan a tha nge. Mizo Hlakungpui Mual hi kum 1986 khan bul tan a ni a, a bul tan tir atang hian dan mumal tak duan niin A seng luh tur te, tin, a seng luh hun tur leh a seng luh dan tura te mumal taka lo duan lawk a ni a. He danah hian kum sawm danah seng luh belh te hi seng luh belh tur an awm chuan seng luh thei tura ruahman a ni a. Tin, kum sawm a la tling chiah lo a nih pawhin Jubilee leh engemaw hun pawimawh bik awm hovah te seng luh theih tura ruahman a ni bawk a ni. Tin, thu leh hla lama Zofate zinga kan michhuan awm tak tak te seng luh an ni thin a. Hemi seng lut tur hian tehfung siam ve a ni a, tehfung panga siam a ni a, chungte chu kan chhiar chhuak ang a. Pakhatna chuan Mizo hnahthlak zawng zawng a huam ang tih a ni a, pahnihna a thihna kum nga a tling tur a ni, ni bikim a ni tur a ni. Pathumna, a kut chhuak tam lam aiin a hlut lam ngaih pawimawh a ni ang. Palina, hla phuahtu chu a tlem berah hla a tlem berah a hla phuah panga tal a nung reng tur a ni. Pangana, thuziaktu chu a kut chhuak pathum aia tlem lo nung reng a ni tur a ni. Khang thil panga te hmang khan an han teh a, khata tling ho a kha helai hmuna seng luh an ni thin a ni. Tichuan, Mizo Hlakungpui mualah hian mi 33 1986 kum atang khan seng luh tawh an ni a, vawiin nia kan seng luh thar tur mi pathum te nen hian an vaiin thu lamah mi 15 leh hla lamah mi 21, an vaiin mi 36 kan seng lut dawn ta a ni. Vawiin niah hian kan seng luh tur te hi Pu R Vanlawma te, Pu James Dokhuma te, tin hla lamah Pi Lalsangzuali Sailo te an ni dawn a. Tin, kum 1986 kum kha a seng luh thawh khatna a chhia chhiar tan a ni a, tichuan kumina kan seng luh a hi thawh ngana vawi nga helai hmuna kan thu leh hla lama mithiamte kan seng luhna a ni ta a ni. Tichuan kan inkaihhruaina dan ina mi a tih angin he seng luh hun kan hman hma kum hnih la awmah khan committee chuan Hemi inbuatsaihna tur hianin hma a lo la tan tawh a, kan danah hian hetiang ang seng luh hun bik awm angah hi chuan a hma kum hnih ah committee in a lo thlir lawk tawh tur a ni tih a awm a, chumi ang chuan theihtawp chhuahin kan han inbuatsaih chho va, kum 2014 atang khanin Mizo Hlakungpui Mual Committee chuanin Committee peng hrang hrang te dinin hma kan lo la chho tan tawh a. Tichuan, thawhngahna pual hian Sub Committee hi 13 din a ni a, chungte chu pakhatna chuan Selection Committee. a nia, nimin lamah te pawh kan sawi ri tawh a, Selection Committee te hi helai hmuna kan seng luh tur te lo en dik tu ti mai ila, Mizoram hmun hrang hrang ah newspaper te, TV te, tin internet te kal tlangin kan seng luh thar tur thu hi chhuah a ni a, chumi atang chuan a duh apiang tan rawtna helai hmuna seng luh theih tur rawtna thlen theih kan ti a, chumi rawtna rawn lut te chu anni ho hian an lo enfiah hmasa phawt a, chuan kan tehna a tling kan criteria hmanga ngun taka an han zir a tling nia an hriat te kha committee ah an rawn chhawp chhuak leh a, chu chu committee in kan lo pawmpui thin a ni. Tin pahnihna chuan information and publicity a ni a, information and publicity hi tun thawngana pual bik atana kan din a ni chiah lova, hei hi committee ina kan nei sa pangai an ni a, anni hian Hlakungpui ina kan hun hman chi hrang hrang leh kan hmalakna chi hrang hrang te, tin Hlakungpuia kan seng luh tawh te chanchin chi hrang hrang pho chhuah hi an hna a ni a, internet lamah website te kan nei a, chung atang chuan hmun hrang hrang, khawvel hmun hrang hrang atanga an lo hriat ve thei turin pho chhuah a ni thin a, chu chu information and publicity hmalakna a ni a, tin Thawngana leh engemaw hunpui kan hman dawnin bulletin te tichhuakin hma an la thin a ni. Pathumnaah chuan research and documentation a ni a, anni hi anni pawh hi committee ina tun bik atan ni lo a kan neih sa an ni a, anni hian helai hmuna kan seng luh tawh zawng zawng te an chanchin engkim chip chiar takin an lo chhui thin a, tin an bungraw hlui te Hmuh theih ang ang te khawn khawmin chu chu helai sawlai piah deuha archive building ah sawn kan dah lut thin a, chu chu anni hianin an lo hma thin a, tin chulaia kan sawi belh lawk duh chu archive building kan nei a, helaia kan seng luh te, bungrua an hmanraw hlui te, chi hrang hrang an thawmhnaw hlui ang chi te, khatiang ang chi an kut ziak an kut chhuak ang chi te kha kan dah lut thin a, hei hi Kan BDO hmasa Pu Lalrohlua te hmalakna in VADP atanga hemi sakna tur hi hmuh kan ni a, kan lawm hle a, kan la zo fel chiah lova a hnuai siam leh turin project kal lai mek kan nei bawk a ni. Heng hna anni hianin helai a hmun hma vel chei te tin kan La hriat loh takin helai Hlakungpui hmunah hian nauban Mizorama kan hmuh theih ang chi chi hrang hrang kan dah lut a, a hmuna awm sa te pawh hi an awm a, tin chu bakah helai hmun enkawl hrim hrim leh a cheibawla hi plantation te hian an tum a ni. Tin pangana chuan stage an ni a, anni hianin hemi vawiinnia kan hun hmanna tura kan stage zawng zawng te hi an lo buaipui a ni. Tin, refreshment hi vawiinni he hun kan hman naah hi chuanin a chena ber an ni mai awm mange aw tih theih tur an ni a. Anni hianin ka kungpui thawngana hmang tura lo kal zawng zawng te tlai leh puar taka kan ei turin ruai min buatsaih sak an Min buatsaih sak dawn a, sial te, bawng te, vawk te a awm dawn a, chu chung ho sa ei thei lo tan ar leh sangha artui te an buatsaih a, tin sa ei thei lo hrim hrim leh khatiang ang chi ho tan pawh khan puar taka kan ei theih turin ruai kan hre theuh theihna turin ruahmanna fel tak an siam bawk a ni. Pasarihna chuan banner an ni a, anni ho hianin hall leh helai hmuna kan hun hmanna a kan banner zawng zawng te min lo buaipui sak a ni. Pariatna reception a ni a, reception hian he hun hmang tura lo kal te lo dawnsawn leh lo buaipui an tum a ni. Pakuana chuan ushering a ni a, ushering hi helai hmuna hun kan hman laia kan mipuite thutna tur leh Kan thil tih zawng zawng uluk taka min viltute an ni. Water supply an awm leh a sawmnaah chuan anni hianin helai kan ruai thehna tur hmun te, helai hmuna kan tui supply leh. Khaw chhunga mipui ten hnianghnar taka tui kan hmuh theihna turin department te nen atang kawpin hma nasa takin an la bawk a ni. Sawmpakhatna chuan seat seat arrangement a ni a, he hun hmang tura lo kal te nuam sa taka kan thut theihna turin anni hian kan thutna tur te an lo buaipui a ni. Sawmpahnihna program implementation a ni a, anni hian program tluang taka kan hman theih nan ruahmanna felfai takin an siam a, committee ina kan thlir hnuah anni hian zai thiamte zai dan tur thlengin final program an rawn siam thin a ni. Sawmpathumna light and sound a ni a, hei hi light and sound hi a hranpa a nei lovin yma sub committee kan ring nghal a, chu chu Hlakungpui pawh hian kan ring nghal a ni. Program te tha taka kan hman theih nan kan sound te zai thiam te tha taka an zai theih nan hah taka lo buaipui tu te an ni. Khang ho kha kan sub committee peng neih te an ni a, an ni ho zarah hian program hlawhtling tak kan hmang thei ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. Tichuan, Mizo Hlakungpui mual thawngana hmang tur hian theihtawp chhuahin sum te kan han dap ve a, amaherawh chu kan hriat tlan angin sum te a harsa hle a, committee pawh a lu a hai hle a, heng kan harsatna te min hriatthiampuitu bialtu mla tha tak mai kan nei a, kan bialtu mla Pu T Sangkunga vawinia kan khuallian hian Theihtawp min chhuahpuiin cheng hnuai hnih lai mai min pe a, chungah kan lawm em em a. Mizo Hlakungpui Mual Committee chuan lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tin, a ni bakah hian Department lam atang te pawhin sum eng emaw zat hmuh kan nei nual a, khang ho zawng zawngah khan lawmthu kan han sawi bawk a. Tin, kan sum indaih ang hman ral tur ang zat Kan daih tawk kan hmuh theih mai lo vangin khawtlang mipui ten tun hma atang kan lo tih thin angin hemi pual hian sum thawhkhawm leh ila kan ti a. Tichuan khawtlang mipui te hnenah budget te insiamin chung chu kan han khawnkhawm leh a. Helai khawbung mai bakah Aizawl te Lunglei te Champhai lamah te budget hi insiam a ni a, chhungkaw budget kan insiam a, kan insiam a, chung ho nen chuan vawiin nia kan hun hman hi chung ho atanga tlingkhawm atanga kan hman a ni a, a lawmawm hle a, budget lo thawhtu chhungkua zawng zawng te chungah lawmthu kan han sawi bawk a, tin chu bakah chuan mimal mittlawm ngai thahnem ngai tak tak ten Hemi pual hian thawhlawm an rawn thawh ve bawk a, an hming hi a mal malin sawi ta lo mai ila, an chungah khan kan lawm hle a ni tih kha kan sawi tel bawk a ni. Sum hi a vaiin hemi pual hian cheng nuai li vel bawr kan hmu bawk a ni. Tin, khawtlang huap hnatlanga hi vawi li kan nei a, hemi hnatlangah hian helai hmuna kan seng luh Thar tur te chawimawina lung bakah kan seng luh tawh te zawng zawng chawimawina lung hi kan chei thar leh vek bawk a ni. Tichuan, vawiin tlai dar thumah ruai vawiin nia lo kal la kungpui thawngana hmang tura lo kal te pualin siam a ni a, kha kha tumah haw lovin kan zavai a Ṭheh ṭheuh turin kan han insawm bawk a ni e. Khati zawng kha kan report thei ni sela ka lawm e. Kan Secretary Pu Samuel Malsawmtluanga an lawm e. Tunah chuan Malzai sawm anga Pu Rosangliana Zorawk zai min awi turin lo sawm ang. just a dream Must be just a dream Ka lawm e. Pu Rosangliana, Pu Zorawka an lawm hle a ni. Tunah chuan kan program pangai angin kan kal leng a, thusawi Uesinal Liliana, President, Khawpung Branch yma lo sawm ang. Kan khuallian zahawm tak Mizoram Youth Commission Chairman kan bialtu mla ni bawk. Tun hun kan hman theih nana sum leh ngaihtuahna tam tak min petu Pu Ti Sangkunga leh hei Amah rawn tawiawmtu, amah rawn tawiawm a lo kal ngat. Kan District Bawrhsap, Champhai DC ten nimin lama kan chawimawite chanchin chiang zawka kan hriat theihna tura mipuite an chanchin min hrilhfiah saktu paper present tute intlang hrang hranga Mizo hla kungpui mual tho ngana rawn hlut a, he hun hmang tura rawn kal khawm zawng zawng tual chhung mipui, nu leh pa, nula tlangval leh naupang te in khawbung khawchhuak tlang hrang hrang atanga lo kal khawm te sum leh pai leh tha leh hun hlu tak senga vawiin hla kungpui thawh ngana Hmang tura in lo kal khawm hi Mizola Kungpui Mual Committee chu kan lawm hle a, vawiinah hian chibai thinlung takin kan buk cheu a, tin vawiin Mizola Kungpui Mual thawh ngana hetiang ang hun kan hman theihna tura tha, sum leh pai leh ngaihtuahna sengtute zawng zawng chungah Mizo hla kungpui mual hmingin lawmthu kan sawi a ni. He thawh ngahna ni tawh a, thawh khatna riat ruk atangin thawh hnihna, thawh thumna, thawh lihna ah te helai lo pian chhuah dan a to bul hi kan sawi tawh thin a, kan ngaithla tawh thin a. Tin, lehkhabu ziakah te pawh kan nei nual a, chuvangin a to bul laiah hianin khang ang ziah dan ni chiah lem lo. Keimah ina ka hmuh leh ngaihdana te pawh ka han sawi tel kan duh a, tin chumi rual chuan khang huna kan la ti ngai loh kha kum 1986 a thawhkhatna kan hmanah khanin Kan hriat theuh angin document tha kan nei lo va, kan document tha han neih tum ve ber mai thlalak ho lah kha print tura barma lo kan thawn chho kha pawisa thi avangin print hlei thei lo kha a ri ral zui ral tak kha a ni a, a video lam te en tur kha kan nei ta lo a nia. Chuvang chuan khang hun hrang hrang a thawh khat thawh hnih thawh thum thawh li leh tun chunga thawh ngana a kan hotute kha Vawiinah hianin document atana pawh hlu ve hrim hrim dawn a hriatna avangin an inchawimawina a ni bawk a, tha leh sum ngaihtuahna nasa tak an lo sen tawhna avang te pawhin chawimawi an phu ve bawk a. Chuvangin vawiinah hianin han dintir a, thla lak a te pawh kha kan beisei dawn a ni a, chuvang chuan khatiang tur khanin thawh hrang hrang a mite pawh kha A committee OB te lo inbuatsaih turin kan inngen hmasa duh a, tin chumi rual erawh chuanin OB te tluk leh aia nasa a lo inpe nasa, hun leh tha a sum leh pai pawh inseng nasa tam tak in awm tih kan hria. Amah chu kha ang zawng zawng te kha chu kan tih theih dawn si lo va, chuvang chuanin in mi ngaihdamna, in hriatthiamna ka han dil mawlh mawlh a ni. Chumi rual erawh chuanin A Mizo hla kungpui mual a ni a, Organising Committee a OB te ta a ni lo va, Khawbung ta pawh a ni lo a, Mizo hnahthlak zawng zawng ta a ni a. Keimahni tana tha leh zungsum leh pai hun te kan seng a ni ti zawng te pawhin ngaihtuahna siam tai langin a tha awm e. Le hmasa berah chuan Mizo hla kungpui mual a thawh khatna 1986 a kan hruaitute kha a awm thei ang ang kha khawngain. Han ding ta, han ding ta ula kan cameraman lam khanin anmahni te khan focus ta ula, nakin tu leh fa te lo la hmu atan a pawh la hlu zel dawn si a, kan chairman Pu Ezanawi lo kal thei lo ah kan ngai deuh a, hmel ka hmu lo a, a lam inhnung lam kha camera khan han hawi ulangin Vice Chairman Pu Ricky Lalhung leh min boral san tawh a, a awm thei ang ang te kha ka han la teh u. Awle lawm awm e. Tikhanin anni ho kaihhruaina in kum 1000 186 ah khanin a thawh khatna bul ka han tang kha a ni a, aa he la kungpui mual hi hetiang ang hianin a kal chho ang tih ngaihtuahna anni pawh khan an nei phak bikin a rinawm lo a ni. China khan tih rik zuai ang khanin kan han tiak tura pawh kha Ti leh zel chu kan chak. Mahse engin a ti leh hun tur emaw ti leh dan tur emaw ngaihtuahna lam kha a awm zui chiah lo a ni. Chuan kan sawi zawng ber a kha chu video a kan lo la lo kha a pawi mang e tih kha kan sawi lian a lar a kha chu ni deuh berin kan hria a. Chutiang ang a nih lai karah chuan tiang hun elo thleng chho ta si a, chuvang chuanin a bul atanga tun hun thleng hianin a bulpui ber zawka chu Pathian niin he hmun hi Pathianin Zofate tana, Zohnahthlakte tana min pek, min ruahman sak tih hi a dik ber, a ni ber zawk hianin kan hria a, an hun hman tawhah te pawh khanin an ngaihtuah let ve mah ulangin a ni kha a fing deuh a, ani khan chutiang tun ang hun tur hian a ngaihtuah thleng kha a ruahmanna lo siam lawk a ni tih tur kan awm lo. Tun ang hun mitthla emaw ngaihtuahna emaw a suang tuah phak pawh kha kan awm lo a ni. Chuvang chuan he hmun hi Pathianin Zofate tana min pek a ni. Tikhanin Pawmtaila a dik viau mai lo maw tih zawngin ngaihtuahna kan nei deuh hlek a. Tang lo kal khawm tena min hriatpui ve re re tur atana kan duh erawh chu khawbung hi khaw inlungrual intlawm ngaih inhmangaih kan ni a. Hei khawbungah hianin kum sawmnga chuang ka ni ve tawh a, chu mi chuan chu chu a vawtlu, chu mite chu an invit, an insat tih thawm te hi kan hre ngai lo reng reng a ni. Pawhin hmangaih bik kan ni a, chu chuanin khawchhuak te leh a hmuna awm te pawh inngainat bikna min siam a. Chumi kal zel chuanin a kum 1180 chho vel tang khanin a khawchhuak te intawhkhawmna ang zawng ruahmanna kha chu a awm chho a ni. Mahse chumi a hlawhtlinna chu chu kum 1186 ah khanin lo lang chhuak chho ta kha a ni a. Tichuan kum 1186 April ni sarih leh ni riat kha a hla kungpui helaiah Khawbung hla a lo chawimawitu Pu Pate leh Pu Damhaua te chawimawina hun atana lungphunna hun atana tih kha a ni a, saw lai a piah bik a ni. Saw khami kumah khan kan ruahmanna te chu Khawbung khua tlang hrang hrang awm ten mahni thei ang tawk tawkin thawhlawm kan thawh khawm a, chuan Burma lam a kan unau tena bawng chal an rawn kaih ta phei kha chu kha hun kha tih hunah khanin hlu tak a ni. Ni hnih ropui takin ruai kan hre a, tham lo takin kan hring ta a ni a. Tichuan, an tih ang kha, kan sawi rik ang khanin a chhunzawm lehna tur ruahmanna lam erawh kha chu kan la thlir ta chiah lo a ni. Tichuan, kum 1994 chho atang khanin Khawbung Branch YMA Golden Jubilee a kum sawmngana April ni khat lawm ngaihtuahna a lo chhuak a, tichuan chumi ngaihtuahna kal zel atang chuanin kum 1996 ah he lai hmunah hian hla phuah thiam mi sawm leh thuziak mi mi sawm te lungphun ni se tiin ruahmanna kal chhoh ve leh ta a, tichuan Kha huna kha April ni khat chho a kha Good Friday vel chho nen hun kha lo rem chiah lo vangin tlemin a hun tih danglam chhoh a ni a. April ni kua ah Golden Jubilee lunghawn niin April ni sawm ah helaiah kan lungphun kan chawimawi te mi 30 leh hla mi 10 te lung hawnna neih a ni a. Tichuan khami Pu Keilal Dawla te Pu Pi Zahnuna te Pu PC Lalluia te a ho kha he lo Pu PC Lalluia chu kan chiang mahni ania kan chiang tlang mai awm kan pa lak ngai lo ah ngai ta i langin an ni ho kaihhruaina khanin hlawhtling takin kum 1996 ah khanin helaiah hian thuziak mi 10 leh hlaphuah thiam mi 10 te lung phun tan a ni a. Tichuan a hma chuan a lo ni chho ta a. Tichuan hun a lo kal leh hret a, kum 2003 kha Khawbung khua kum zatlinna centenary a lo ni chho a. Tichuan centenary lawmna committee khanin a project pakhat atana helai kan Hlakungpui muala kan lungphun Farkawn lungphelh tha deuh nawh mama an hming zia thu han ziah kai mai a kha i thlak teh angu tiin ruahmanna a lo kal a. Tichuan Granite tin 2003 ah khanin hlaphuah thiam 10 leh thuziak mi 10 leh sawmi a piah a pu Pate leh pu Damho leh Khawbung lung sawng ang te saw granite tin kan thlak ta kha a ni a. Chumi rual rual chuan thil buaithlak ve deuh Ho ang reng tak a lang chu an thlalak, kan chawimawi te thlalak. Pu Bilal Thanglian a lo fel eng emaw zah chu a kawl, mahse angin kawl hmai eng emaw te kha a nei a, an thlalak nem kai kha kan duh ve sia khami han zawn kho awm erawh kha chu kan hotu thenkhat te chu an buai viau a ni. Mahse engtin tin emaw te sawn kan nei kim a, chumi atang chuan a hnu zela kan belh chhahna te chu kan phun thlalak a kha kan nei chho leh zel thei ta. Tichuan. Kum 2004 atang khanin kan hriat tlan angin 2006 a kum 20na lawm leh Khawbung Branch yma Diamond Jubilee lawm rual leh a kha ruahmanna a lo chhuak ta a. Tichuan kum 2006 a kan hruaitute kha khawngaihin inding leh dawn tih ang kan la inhre thei ngem aw. Pu PC Lalluia, Pu Si Thangchuanga, Pu Zaneihmawia, H Lalniliana, Pu Si Lalhunsanga, Pu R Lalchhuanawma, Pu F Lalrempuia, Pu K Laldawla te mahni awm hmunah han ding leh hram teh u. Aw. A mal mal deuh tih mai chu ka lo inhrilh lawk dan kha lo fuh chiah lo deuh kha. Chawlhni kawr pawhin lo ha ta lo a, a awm rei dawn si a pawi viau mai. Mahse engin ka inhrethiam mai dawn nia le a lo awm e. Tichuan an ni ho kaihhruaina khanin a thawhthupna kum 2006 Chu ropui taka hman leh ni a, ni 18 ah Khawbung Branch yma Diamond Jubilee lawmna neiin ni 19 ah helai lungphun seng luh thar mi panga hlawh mi pasarih hla phuah thiam mi panga leh ziak mi mi pahnih te seng luh belh leh a ni a. Tichuan hma kan sawn leh hret a, kum 2006 Mizo hla kungpui mual thawh thumna kan hman atang hianin mumal takin Mizo hla kungpui mual committee kan nei chho tan a ni. Tin, a thawh thumna kan hman zawh atang hianin a kum 25 Silver Jubilee lawm leh lawm loh chungchang hi kan sawi khawm nual a, vawi duai lo kan sawi ka hria. Marawh chu a zing dawn em ai. Kum nga dan lek a nia han tih nen mumal taka ruahmanna siam hlei thei a ni lo a. Chutih lai chuanin kum 2009 chho atang khanin a Silver Jubilee lawm leh ni se tiin thutlukna a rawn sawi ta a. Tichuan kum 2011 ah chuan kan Mizo Hlakungpui mual chu kum 25 lo niin Silver Jubilee ropui takin lawm a ni leh a. Chuta kan hruaitu te chu Khawngaih in ding leh lawk teh ang. Silver Jubilee kan hruaitute Pu Doctor Vanlalrengpuia. Tlangval aw Pu Epler in fel a. Pu Pi Lal Tlan fel a. Pu Ep Lal Biak Thuam a, Pu Ke Lal Dawl a, Pu PSA Hmachhuan a te. Aw leh lo awm. Aw, khalai kan hriat pawh deuh mai thei a, 11, sawmkum 20 leh 11 a kan hruaitute kha ding chhunzawm leh nghal teh ang. Doctor, Pu Doctor Vanlalrengpuia te chuan Pu T Vanlalhruaia te, Pu PC Rozika, Pu H Lalnunmawia te helai kawp cameraman hi Pu Lalnunmawia chu nia chuan Pu Samuel Malsawmtluanga, Pu Lalchhuanawma, Pu Lalchhanhima Namte te mahni awm hunah khan an ding leh teh u le, khawngaihin. Aw, tuna a kim lo deuh te pawh khan a kinah a remchan theih chuan kan camera man te nen khan inbe khawmin a huho thlalak dan kha kan la zawng tha leh ve re re dawn nia. Tichuan, ne thawh ngana tun chu ka hnun hmang tur a hi hei. A sawi neuh neuh avangin tlem han belh leh deuh luk ta ilangin tun tum kan hun hman turah hian mi pathum te niminah khan paper present atangin chiang takin kan ngaithla a, an ropui zia ka han thlang chhuak a. Chuan an ni ho tluk tluak tluak tam tak han awm chung chu nimina kan ngaithla ang deuh khanin hun ve helai hmuna tun chunga seng luh ve beisei tak tak engemaw te lo vui deuh thawm te pawh khawimawi laiah chuanin a awm a ni. Amar chu kha ho a kha tun tumah hian seng lut lo mah ila nakinah an ni ho tanah khan hun a la awm chho zel a, he zawhnahthlak tana mi hlu, mi tha, mi tangkai, mi hriat reng tlak helai hmun luah tlak nia Committee ten an hriat chuan kum sawm danah kan la seng lut zel dawn a ni. Tichuan, khang ho pawh tuna kan seng luh tawh pawh seng luh lo pawh a hmasa emaw a hnuhnung emaw khan hlutna a awm chuang lo. An vaiin zo hnahthlak pangpar chuai thei lo an ni chho zel dawn a ni. Chuvang chuan a inthik zawng emaw a engemaw zawng khan rilru pu lo hram turin kan inchah duh a. Tichuan hei Mizoram Kungpui Mual Committee hi thila kan siah khan kum 2006 atang khanin mumal taka din chhoh a ni a. A hma 1986 atanga 2006 inkarah khan chuanin Khawbung Branch yma in engkim A bul a tumna kut kena an duh zawng zawng tha tih zawng zawng te ruat chhoin hma lak chhoh deuh mai a ni a. Amaherawhchu 2006 atang kha chuan tih dan kalphung neiin Khawbung khua a VC member zawng, yma Office Bearer, MHEP President leh Secretary ten Khawbung khua prominent Khawbung khua pafel parintlak Palar, Miso, Uaima hruaitu lo ni tawh thin, Uaima hruaitu hlut panga atang leh hruaitu committee leh atang lai vel emaw a kawchhunga parin tlak eng emaw atang te pawhin Uaima ten an thlang a. Tichuan chu ho kal khawm chuanin office bearer tur an siam a, chumi rual chuan Member mi panga khu chhung atangin an thlan bel leh a, chung an thlan bel leh te chuanin Mizo Hlakungpui Mual hi an khai a, an kai hmel thin a, chu chu Mizo Hlakungpui Mual Committee an ni a. A hunpui lo thlen leh dawnin, sengluh thar nei leh dawnin Selection Committee mumal takin thu leh hla a mitui mi, ziak mi, mi hming tha leh rintlak te sawmkhawmin an mihote nen chuan seng leuh leh tur ngaihtuah a ni thin a. Mizoram pum a mipui a duh apiang ten an duh zawng an ngaihdan an rawn thawh theihna turin zuah zau takin chanchin buah te chanchin tharah te puan a ni thin a. Chung an ngaihdan an rawn thawh khawm atang chuan Selection Committee chuanin an lo thlifim ve leh a. Chung an thlifimna atang chuan Mizoram Kungpui Mual Committee-ah. rawn theh lutin Selection Committee leh Mizo Hlakungpui Mual Committee chuan lungrual takin helai hmun luah tur thlanna hi an nei thin a ni. Chu chu kan thinlungah hre taila tha awm e. Tin, hei kan khuah lian zauhawm tak te, kan DC helai min bialtu te an awm bawk a, he Mizo Hlakungpui Mual Committee tena kan hmathlir a hi tawi ten an ti rih leh lawk ilangin Mizo Hlakungpui Mual Committee ten Kan thinlung beisei leh ruahmanna hla kungpui mual tana kan hmathlir a hi hei a sawifiah a nih phung ang taka sawifiah sen pawh a ni lo anga a point ang deuhin tawi ten an ti ri tai langin a pakhatna chuan hei a chhuat hi furah te a diakin a chiau thin a, helai ah ten hei siak te ka han aw balu te kan han dah a siak te mahse engin a tawk thin lo a ni. Tah chuan fur laiah kal a hrehawm em em thin a, mikhual leh khawchhung pawh a kal vel ke berh vek thin te, heng hi awm tawh lo turin a sikar mamiang nge heng granite tih te emaw tih ang han phah hnum hlerh kha kan chak khawp mai a, tin a lungphun ho te pawh hei tuna kan hmuh ang hianin a insawi hleih deuh a. Hla lam a tam a, thu lam a tlem deuh a, hei ang te pawhin an sawi rual a, rem nakin zelah hun chhoh belh chhoh zelna tur atana a muala te hian siam rem a, saw lai a kawn rek lai deuhah te sawn han dawh belh a, a aia zau zawk hian mumal taka han siam rem kha an chak leh a, tin tui a kal vel te tana englai pawha han inbual mai theihna tur emaw insilna tur te tin thlai ho chawm theihna tur Thlai chungchang an belh lawk ila, kan han phun thin a, helai mual hi thlai a nung tha duh lo khawp mai. Reilo te a nung a kum hnih khatah a thi leh zel, chung chu tui a awm that loh vang nia te ka han ngai a, kha hmang enkawlna tur te tin eng zan lamah tute emaw chu chhun lamah kal hman lo, zanah ka lu nge nge ngai tih han hruai chang te kan nei thin. Chutiangah chuan eng a tha tawk lo a, a tiang te mumal taka han siam te kan chak a, tin tlawhtute tana a nuam zawk theihna tura leh a kal vel a man hla zawk theihna tur atan an mittlai zawk theih nana a hmun hma te hi a aia mawi hnai changtlung zawk a han suasam kan chak hle a. Tin, sawmi a tawpah te sawnin a hei Burma ramri a awm kan nia, a tawpah te sawn khawthlir hmun hrang hrang zau zawk hla zawk thlir theihna tur hmun han neih theih kan chak hle a ni. Tin, thlan lung te Hei tun teuhah pawh nasa takin hma ka la then te chu kan lo la ti fai hneh tawk lo a, a pawr a lo khi a, a khi chat karah chuan pat ek te lut a, chuan tih fai te pawh harsa em em in a awm a ni. Khatiang ang khi eng emaw a awm tawh lohna tur khanin a lung te pawh hi granite vek emaw a cement a a chhun a han chhun. RCC an tih te khati ang zawng te kha maw tha leh tlo tur zawk a an siam. Nisa, ruahsur leh engemaw tia lir chhe te te nghing ang lek lek a pawh a a che lo tur an siam kha kan cha. Ten hei lai archive building kan nei a, kan archive building a chung hi chu tlem in a zia deuh tawh mahse pawh la sawi sak viau a ngai. A hnuai erawh chu la kawtlang huau ringawt mai a, hei ang chi an siamna te hi neih kan chak hle. Tin, la kungpui tlawhtu te riahna tur dormitory Nuam tak mai han sak te kan chak. Chuang te chu chak hle mai langin tun dinhmunah kan sum leh pai dinhmun an zir si lo tih theih kan nei si lo a. Chuvang chuan vawinia kan kual lian leh tawi awmtu te tin a kan kual tha midang ho vawinia lo kal khawm te mahni theihna zawng zawnga khatia ang tih hlawhtling ni theihna tura hma min lakpui tur khanin kan sawmin kan ngen tak meuh meuh che u a ni. Chuan a tawp tep tawh tawp dawn tawh hnaiah chuan a hmun hma kan enkawl dan hi kum 1986 atanga 2006 thleng khan chuanin a hmun hma enkawl zawng zawng a hi YMA kut a ni a, furah vawi hnih te engemaw kumah chuan vawi thum te kum khatah kan sam a, tichuan a hmun hma nawr fai tih fai engkim YMA te kut a ni thin a. Tichuan, 2006 a Committee mumal tak insiam a nih chin ah khan chuanin Committee kutah a awm chho a. Chumi Committee ina hma lakna tur atanah chuan hma lak chhoh zelna atana sum leh pai tha leh zung tam tak a awm. Khawchhung mipuite. inpekna a nasa em em a, chumi piah lamah khawchhuak te pawh tha rawn thawh pawl an awm, sum leh pai rawn thawh pawl an awm. Chutiang chuanin nasa takin khawchhuak te pawh an inpe a ni. Chung ang zawng zawng ruahmanna engkim a kaihhruaina hna kha Lakungpui Mual Committee in a keng chho a. Tichuan, he Mizo Lakungpui Mual Committee a hi UMN kan enkawl lai atangin Lakung Mizo Lakungpui Mual Committee in a enkawl chho hnu tun hun thleng hianin mak ve deuh chu Party lamah te eng emaw politics lama tlang tang te leh khawchhung emaw boruak ah inngeih lo deuh te an awm chang pawhin Lakungpui Mual Committee kan neih ho chan te hnatlang kan neih ho chan te chuan hang inngeih lohna kha a bo vek a, inlungrual takin helai hianin hma kan la a, khawk chhung inngeihna inlungrualna thar he Lakungpui hianin min pe thin a ni. Chutiang a nih avang chuanin Nichina kan sawi he Lakhungpui hi a Mizo te tana tin Khawbung khawtlang tana pawh Pathianin min pek a ni kan ti loh thei lo a. Chumi ni rual chuanin Khawbung khawtlang tana hlut em em rualin a hlei hluak deuh a lo intih neitu lo intih thuna chin te pawh kha Khawbung khua a cheng te leh khawchhuak te pawhin kan lo nei a ni mai thei. Mahsengin khatiang kan lo nei nih pawhin Lakhungpui mual a hi Mizo te ta, Mizo hnahthlak te tana siam a nia tu ta mah a ni bik lo a, kan vai a ta a ni tih kha vawiin an hre nawn ila, tin eng emaw tia kan lo inti thu bik deuh nih pawn min hrethiam turin kan ngen cheu a, a inti thu apiang ta a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a, chuan hei tunah a thawh ngahna ka han ei turah hian Kan beisei dan tak chuanin Mizoram kan lal ber, kan Chief Minister hoin thawhngah nei hman kan beisei a. Amaherawh chu amah pawhin ruahman ve chhoh laiin Tahan lamah kan hna, kan Mizo hnahthlak kan unau ten chapchar kut hmang turin an lo sawm ve a. Chu an sawmna chuanin A pawhnat deuh zawk tak avangin a rem ta lo va, chumi hnuah Minister dangte khan ti chho a, thei mai tura kan inbeisei laiin engtin tin emaw remchang lo leh a awm a, tichuan kan khual lian chungchangah hian harsatna neuh neuh kan nei chho a, chung ang zawng zawngah chuanin vawiin nia kan khual lian Kan bialtu mla Pu Ti Sangkung hian engkim min ngaihtuah sak a, ruahmanna min neihpui ngar ngar a, a hun te, a tha te, a ngaihtuahna te min sen sak a, a chungah kan lawm a, chu mai ni loin china kan tih tawng khanin he hun kan hman thei tur hian sum leh pai a puarsatna tam tak kan nei, chu angah te pawh chu min phuhruk sak a, sum tam tak min pe a, kan khuallian chungah hianin Kan lawm em em a, tin vawiin nia kan chawimawi te chanchin mipui ten chiang leh fiah zawk kan hriat theih nana seminar paper min buatsaih sak tura mithiam bik kan sawm ten i he lo a min pawm sak a, hun leh tha leh ngaihtuahna tam tak senga min tih hlawhtlin sak hi an chungah kan lawmna kan sawi seng lo kan lawm em em bawk a, tin he hun min hlutpui a. Tlang hrang hrang atanga hawn hlu tak senga a lo kal te leh khawbung khawtlang mipui sum leh pai tha tam tak senga tun hun a thlen theihna tura thahnem ngai taka ngaihtuahna sum leh pai sengtute chungah kan lawm em em bawk a, lawmthu kan sawi mawlh bawk a. Ten department hrang hrangin sum leh pai kan mamawh hrukna tur atana A remchan dan danin ruahmanna min siam sak. Hei kan Champhai DC kan Bawrhsap te ngei pawn min buatsaih min ruahman sak a. Ka tiang khan a rem theih dan danin sum leh pai kan neih theihna tur min ngaihtuah sak. Chung ho min ngaihtuah sak tute chungah pawh chuan lawmthu vawiinah hianin kan sawi mawlh mawlh a ni. A tawp ber tak takah chuanin Khawbung khawtlang Theihtawp chuain Mizola kungpui mualah hian kan tangrual a. Chumi rual chuan khawchhuak te pawn theih tawp in chhuah a ni. A rukin committee ah hi chuan kan sawi thin a, khawchhuak te thahnem ngaihna te lawmthu kan sawi thin. Amaherawh chu vawiin ni ah hian chuanin kan Pathian hetiang hun min ruahman sak tu, hetiang hmun min pe tu leh helai hmun tana theih tawp chu a thahnem ngai. A sum leh pai te pawh hla tak tak atanga rawn tum intineitu em em a rawn awm thin. Khawbung khawchhuak te chungah hian vawiin han a kan lawm em em a ni. Helai hmun atanga lawmthu a ri a han sawi kha hun teng kan hria a, khawchhuak hmun hran hran awm te chungah lawmthu kan sawi a ni e. Mizo hla kawngpui mual vul zel rawh se, ka lawm e. Pu Hchelani Liana, Khawbung Branch yma President leh He Lakungpui mual thawngahna Vice Chairman chungah kan lawm a ni. Tunah chuan Malzai nula Lalpanliani Pantei zai turin kan sawm leh e. Hmasang kan pipute nun danah chuan Zawlbuk belin nun an lo zir thin a. Ram leh hnam khua leh tui hmang ngain an duh chet zia in mitin an lan tir. Mi hrang se hrang mah an zam ngai lo. Tlawmngaihna Kan ti fo hi an nun zia reng an Tho la har rawh, tho la har rawh, tho la har rawh Zofa ye. Tunah nge hian, tunah nge hian, tunah nge hian tho la har rawh. Pu Arvanloa, 1915 leh 20 paruk inkara kan inpawimawh Mizoram Politics chanchin kan tak ziak a, Zofate thatna tur thlir a, huaisen taka thuziak hmang mipui kai hruai a, Zoram kal sual ti kal zel tur kha thlen tawk zawng tur a ni. Pu James Zokhuma hi 1932 chiangin 1920 vel hi a lo chhuah tan a, Thawnthu leh lawmthawn chhuah thiam, Mizo tawng thiam kumkhua tawng duh tawng lung hrilhfiah duh bu thangthar sawi zawng kha lam lo insiamtu kan hriat reng tur a ni. Vawinia lo kal zawng zawng te in zavaiin Mizo hla kungpui mual thawh ngana kum sawm dana dan zela seng luh pualin chibai ka bu ka cheu. Vawinia hian khual lian nih hi ka phu lo hle tak meuh a, nichina kan hruaituten an sawi ang khan Kan Chief Minister zahawm tak Pu Lalthanhawla khuallian turin kan sawm a, ani pawh a phur hle laiin Myanmar lama kan unauten chapchar kut an hman tur hi kum hnih lai khuallian turin an lo sawm tawh a, a rem lo leh thin a. Kuminah chuan Congress Legislature Party-in Kal ngei tawh rawh se tia kan pass avangin min kalsan leh ta a, chumi hnuah Puar Romawi te Pu Lalrinmawi te kan sawm a, a rem emaw kan tiin harsatna dang a lo awm leh zel a, niminah Cabinet Committee te awm dawn a lan avangin kan Minister te beisei chian ni ta lo a, sawp leh chilh takin he hun pawimawh tak kan mizaawm ten an hman thin chu Ka chungah a lo tla ta hi ka tan chuan vanneihna ropui tak a ni lawih si a ni. Kei chu hemi bialtu tling lo taka kum nga enkawl tura in thlan tlin kha ka ni avangin nimin atang khan a neitu nia rawn awm tawh tur leh a tawp thlenga awm tura inbuatsaih ka ni a. Amaherawhchu harsatna hrang hrang te kan lo nei ve a. Kan skill training North East pumpui tan Central sorkarin crore khat leh a chanve zet min rawn pe a, a vai phei chuan crore hnih chuang min rawn pe a, chute training tur chuan state dang an lo thleng thut mai a, kan lo la inpeih si lo va, ka thleng khawm a, a buaithlak em em mai a, duh angin a hun ka lo kal tum hunah te ka lo kal theih lo va. Pawi ka ti khawp mai. Awle, he hmuna seng luh tawh te leh seng luh an nih dan te a buah siam a ni a. Khawbung hi a mi cheng te Sailo lal kai ruma thlah te lalna ram a nih vang nge kan bialah hian kan chung en reng thin in ni a. Sorkar pawhin ngai pawhin mawiin BDO headquarter te a rawn hung a. Video in a ken tel hi dok mihring doctor te, ran doctor te, agriculture extension officer te, CDPO te leh thil chi hrang hrang keng tel tur a ngaih a ni a. Chutiang a hmun pawimawh berah chuan a thlan in ni a. Tin, tuipui ralin a kan la hmuh, kan la dawn ve ngai miah lo. Nanlap Seibul Pool Fund atangin in playground leh a tul dangte atan mahni lawkah crore thum chuang zet Central in donor in a rawn sanction leh a, hemi chungchang pawh hi kum tam tak kal ta sangni 13 vela in lo buaipui tawh a ni a, rem in hrem em a, amaherawhchu chu hei eng emaw tiin a tlawlh chho zel a, vanneihthlak takin January thlaah Kan zu zin tumin ka zu chhui chhuak a, thla khat chhungin rawn sanction kan tum ang an ti a, hemi um chhuahna kawngah tha chhe te chhawh thaw thei a, ka lo awm ve te hi lawmawm ka ti a, tin kan seng luh hmasak em a tira he hla kungpui mual kan din chhan Pu Pate te Damho te hemi khaw mi ngei an lo ni leh An ni thlarau lian malsawmna te pawh a nih tel ka ring a, he la kungpui mual rem hre taka Zoram hmun danga tihna chang an hriat ve loh tihna chhan te pawh hi an ni hi a bul tumtu an niin ka hria a, ropui ka ti a, Pu Pate te ang tel lo hi chuan Christmas ah kan tlei thei lo a, Khuaran lo awmin kan tlaivar thei bawk hek lo. An ni hla hian hmun pawimawh tak Zofate chenna zawng zawngah chuan a luah a, chumi khaw neitu in nih avangin leh a bialtu kan ni ve ta mai te hi inchungah lawmthu ka sawi tak zet zet a, tin kan seng luh thar te hi mimal taka. ka hriat leh ka ngaihsan em em te an ni vek a, Puar van lawma phei chu a inah te ka leng a, thil hlui te min hrilh a, tin a nupui dam lo a awm khan kan dam lo lai ve lo ni bawk a, cabin ah a nupui te nen inngheng rialin kan awm a, a nupui hun nunung te kha te tang te khan a nupui ti te tang tein ram tan a inpek zia leh Chhungkua a ngaihsak hman loh zia te a vui lek lek thin a, damdawiinah pawh rawn ngaihsak hman lo a, khatiang ang mi tar thlenga ni kha a ni a. A chanchina kan hriat angin Mizo Union te, mnf te dintu a ni a, kan Central yma thi lek lek tawh pawh hi min an tih that ngam lo laia lo dawm nungtu a ni a. Tin Pu Zem Zokunga thu leh hla thiam em em mai hi a hun nunung lam kha kan in tawng ve a, Aizawla Debating Society debate in ti thiam hovin Aizawl a ka chhuk thlak hlim hian kan din a, chutah chuan Aizawl ah debate tih lar kan tum a, kan debate thin a, san hi kan in chuh thin a, chutianga mi hriat vak lo a ka thian tha tak a ni a, tin. Material tha tak tak a lak khawm, fact and figure kan tih ang hmanga a ziah a ni thin a. Khuang khi a tih phei hi chu nungchho hmalh nan hian nungchho hmalhtu leh ramngaw humhalh duhtute chuan he lehkhabu hi an hmang tangkai vekin ka ring. Khumi Mizoram ho Chanakya Puri bul mai a ram ekhar tam tak India ram mi hausa sawm thlan zinga mi Dalmia ta ar awn nalh tak tak a te inzui diah diahna leh ransa leh chungleng sava te awmna khuang thli tih bua a rawn zia hi keipawhin vawi tam tak ka thusawina ka kuat tawh thin a, Mizoram hausa tunah Zania Kia Puri kan han hmang leh ta a, kan chhungkua kan kal a hmuh kan chak chu khung ar awn te an ni a, khumi ka hmu apiang hian Pi Lalsangzuali leh a lehkhabu khuang thli hi ka hre chhuak thin a, Kalmera, Godrej Almera ah hian ka lehkhabu duh bik zual leh ka chhiar zingah a lehkhabu hi ka tel a. Tin chu lovah eng nge ni Chipko movement UP a mi contractor hausa ten ramngaw dur zau pui mai sorkar atanga an tih phal nan hmuh rawn kit tura an lo thawk rup mai UP nu hovin Kut insuih tlat a, kha ngawn venhim dan te a ziah te khan mi hne em em a. India ramah leh khawvelah Chipko movement hi a lar a, ram ngaw humhalh duh leh nungcha humhalh duh zawng zawngin he Chipko movement hi an sawi thin a. Pi Sangzuali pawh hian he khuang thlia ziahnaah hian chutiang thil tangkai tak tak te chu a lo tel avangin Kan Forest Minister ni thin Pu Chama deuh ten ramngaw leh nungcha humhalh min sawisak teuh a tia an zinkualna te min hruai pawhin he Pi Sangzuali lehkhabu tha tak tak hi ka hmang tangkai em em thin a. Chuvangin vawiinnia rem hre taka vawiinnia seng luh tur te ngaihtuahtu committee na Kan mi ropui pathum te vawinia in an thlang chhuak hi in thiam ka tiin tu mai an sawisel ka ring lo. Tin a tawmna tan chuan hemi biala eh hemi bial tan leh Zoram tana eh thalai te tan rawn pen chhuak ula ka tihna ve tawi te advantage han lai lai hun hi hmuhna hun hi kan nei si lova advantage kan la hlek duh a. Helaia ka lo din khan ka ngaih pawimawh chu hetah kan lo chho a tuipui atangin tuipuia khawbungah Dungtlangah Samthangah Vaphaiah Farkawnah te kan kal a Khamkawnah te chuta tang chuan Thekpuiah kan zu lut a, a lehlama khuang thing zu thlen mai theih tur kha khua zawng zawngah kan lo let thla leh par par a khuang thingah aw khawbungah. Zawlseia. Khuang thing zu leh luh kher ngai lo va, Phekpui atanga khuang thing luh hi ka rawn ngai pawimawh ang ka ti a, thu tiam pakhat mah ka nei lo va, khairaw kha chu ka rawn ngai pawimawh ang ka tlin chuan ka ti a, hei tunah pawisa kan BDO te nen kan dah a, sanction pawh a awm tawh a, tunah hian kan laih tlang thuai ka beisei a, khatiang chiah khan khuang leng lamah Lianpui leh Vangchhe inkarah khatia kual kha a awm bawk a, nikumah kan sanction tawh a, nikum hmasa kan lai chhuak a, a lo insul pel a, Vangchhe lam leh laih leh Lianpui laih kha chuvang kan video te a siam rual dan va zawng teu ka tih pawhin siam rual ngaihna awm lo a nia, hei pawisa kan dah leh a, nakumah te chuan kan laih tlang ka beisei a, khatiang kawng kual te Hei kan lo dinhlimah biate thla kawng chhe ber mai kha Vaibel chheriat Chitambaraman crore za min pek atangin kan rawn ruah man dawn e ka ti a, hei tun an lo block tawp a, nimin pawh dar 10 lamah kan lo chhuak chung pawhin hma takah kan lo thleng thei a, hetiang an ruah manna eng emaw za rawn tih kan tum chho va, tin khang development kha chu thudang ni se. Kan eng nei lo hi kan en theihna turin tlawva khua nia kan ii fel tak purin kima hian a vila kum 2016 March a zawh tur a nia. 2021 ah pawn zawh ka ring lo. An thawk thei lo reng reng, engmah an nei lo, khawl leh labour tih tham an nei lo a ti a. Electric te, BADP lam ah te, Forest ah te an subject committee ah mla rual zingah chairman a ka awm hlauh mai a, a khuap tu te an ko haw zo tawh si lo, an lo kal duh si lo a department pawhin kan rawn en a, chutah pawh an awm duh lo va, Samoan in assembly atangin kan ti an lo kal ta a, kan hring nek a, kan block list ang che assembly committee block list chu India ram pumah State zawng zawngah leh Central ah sem a nia India ramah hna hmuh in beisei tawh ang suang cheu kan ti tawp mai a, an hlau em em mai a tichuan Pu Rinkima'n aw kum khat chhungin kan zo thei ange an ti a, kan EE Pu Rinkima an mamawh kan sawi tir a committee in excavator tih belh te, labour tih belh te, khawbunga bank account an hawn te, labour zawng zawngin Aizawla account An hawn a draw ngai vangin thla khat chhungin vui khat pawh an draw thei ngai lo va, Mizo te chu zinga thawk a tlai lama hlawh lak duh kan ni sia, Mizo labour pawh an lo awm tawh lo va, chung te chu ti turin kan hrilh a, thla khat chhungin an ti vek a, he kan tuikhuah hi Champhai District pumpui fur lai chuan enga kan chhit sen loh lam mah tur a ngaih a ni a, Tin, tha lah khan a kang a engmah ti thei lo tur a lo ni a, chuvangin khawl lei emaw a khu emaw ni sela tha la hman theihna turin kan ti a, kan EE te leh contractor te kan be tawn a, a hmaan inrem theih lo kha kan inrem tir thei a, tichuan thal chhung zawng pawhin tuipui ral hi chuan dar nga atanga dar 10 inkar hi chu phang lo a chhi turin He lui atang hian ruahmanna tunah kan siam a, nakum March hian hawn hman kan inring bawk a, chutah chuan kan en reng theih tawh kan beisei bawk a ni. Tin, chu lovah hei kan thalai te mihring hi human resource hi industry ah tunah chuan a pawimawh biar ber hial a awm mang e ti a ni. Mi hausa hle mahse an fa ten lehkha an thiam si loh chuan An chhungkua an zui ral duh khawp mai. Chuvan thiamna leh zirna kawngah hma kan sawn theihna turin Youth Commission-ah kan sorkarin chairman-a min dah angin India rama IAS coaching tha bera kan ngaih ALS nen E-ten kal tlangin satellite atangin an zirtirna kan dawng a, chuta tan chuan Delhi-ah zu kal sela nuai khat leh 3000 vel fee tura kha heta Aizawl-ah Zir theihna kan siam a, sing ruk zel naupang pakhatah fee kan tum sak a, nin sing nih leh tlem an tum a, lehkhabu tha ber ber Central Service leh IAS exam atan an hman tur lehkhabu 21 theuh man lovin an rawn pe theuh bawk a, tin chumi hnuai deuh atan Staff Selection Commission Central hnuai Group B leh C tan coaching class kan hawng nghal bawk a. Chuta tanah chuan kan sorkar hian an fee tura vai deuh thuain a tum a, 3000 emaw lek naupangin an tum a lehkhabu, reading material, te pawh man loin an sem bawk a. Chunga zir ringawt pawh chu tunah hian bi rual pawh IAS hnuaiah zawk pawh chuan tam tak kan nei a, Mizorama zirna tha ber ber te eh ah zir chhuak te tunah hian an lo lut a ni. Chungah chuan YMA leh MHCP leh Upawk Pawl Conference ah te, TZP Conference ah te ka bial mi rawn lut teuh ka ti chungin lut an awm meuh lo a ni. Pawi ka ti khawp mai. Midangin an test ha teuh teuh kha rawn ti teuh kan lo admit ang cheu kan tih pawhin rawn kal an awm lo a. Pawi ka ti a, chu chu ka advantage lak duh ka sawmna cheu a ni a. June thla hian a thar Kan admit leh dawn a, chutah chuan lo kal hram turin ka duh cheu a, sorkara khang in fee tur kha mahni khan lak sawmnga ka va dil a kan draw nghal a, tunah hian vaibel chhekhat leh chanve ka dil leh a, tun budget ah khan min phar sak a, mamawh hun apiangah kha kha kan draw mai theih turin a awm a, in fee tur te problem awm lo. Tin, tuna kan tih mek in lo kal theih hi Ka sawi leh duh a, khang la pha lo tan matric chin chung lam tan India rama skill development kan training ang cheunga vai tawng te sap tawng te tourism lam te retail te BPO te hran hran kan lo training ang cheunga chutianga mi kan training avang chuan Mi 3000 chuang zetin ka chairman hnuin India ram hrang hrangah hna an hmu tawh a. Mahni he mi khawpung chhuak Pi Zathang in Utra pa kan inah lo kal vang vang a rawn sawi chu Pu Sangkung Kawchin velah kan zu zin a, khuta Mizo nula leh tlangval kan hmuh zawng zawng chuan Youth Commission train chhuah hna hmuh kan nian ti vek mai a tia. Chu kan lawm thusawi turin ka lo kal a ni e tia. Tin, Pu Tlana kan Sport Council Secretary hi a lo kal a, A ni a, kan inhmu a, an thil tihna rawn Chief Guest ve te tia sport hlawhtling te chu ta room a thingpui kan ina a sawi chu. Chennai-ah hotel lianah India ram sport minister zawng zawng an meeting a, chutah chuan kan minister hnung ka zu zui a, Mizo nula sawm hmeltha zet zet mai tawng thiam em em mai an lo duty a, Engtinge te hna in hmuh ka ti a, Youth Commission tirh kha kan ni a, panga phei chuan hei foreign ah hna an hmu vek tawh a, panga dang hi chu helaiah la awm tur kan ni e an ti a, kan la awm hle mai tia ka ti ang khan kawngkama thil lo zuar nu te kha motor zam a kan chhuk zawk te hian lo tlanin ka fanu in kha mi tuma in tirh Delhi in tirh kha chumi hmunah hna hmu te an ti a, Chumi kan sawi duh a duhna chu kan bial hi sesi leh lei sen zo lo hi chu rawn kal an awm mang tlat lo a ni. Khang conference ka sawi zawng zawng ah khan ka sawi ziah lo kal ro kan lo tir ang cheu. A rui lo chuan hnain hmu vek ang ka ti thin. Air hostess pawh 12 kan hmuhpui tawh a ni. 3000 chuang zingah khan kan bial in lo kal mang lo reng reng Farkawn leh Samthang pawh khi tlem an awm. Chuvan vawiinniah hian He hun advantage a lah hian ka sawm duh cheu a, Central in pawisa min rawn pek khan tunah khu kan tan a, e tunah pawh hian in lo kal theih chuan mi sawm chu in duan chuan hostel ah kan dang cheu nga in ei leh in zawng zawng in zirna material zawng zawng in chhun thingpui in tiffin thleng in kan tum vek ang cheu nga thlali leh chanve hnuah kal ka dain chhukna kan tum leh vek ang a Hna a rui lo chuan za zain in hmu vek ang tih ka tiam duh bawk cheu a, amaherawh chu tirah hlawh hi enge tam thin lo va, chung chu a awm a, tunah pawh hian mi sawm chu chawm hlat turin Aizawl a ka chhungte inah ka awm duan tih chuan stipend hming huah loin pawisa kan pe bawk thung ang cheu. Chutiang ang awm si chuan mahni lawkah hei kan ti dawn tiin chanchinbu leh TV a kan chhuah bakah MHCP leh YMA leh TZP upa pawl conference zawng zawngah ka sawi a, tumahin lo kal si lo. Chuvangin lo kal turin he hun hi advantage ah la in kan sawm duh cheu a, chuvang kan thalai te ah in lo kal chuan kan la ang cheu tih khan ringawt mai a ni. Leh ka bial te chu tunan mi zali kan la thei za awr kan la la a ni. Kan uluk rui kan duh lo. Chungah chuan rui lo lo kal kha chu kan lo lang cheu a, kan lo chawm zel thei cheu ni tih kha hun pawimawh takah hian kan sawi duh a. Tichuan he la kungpui. Mual thawh ngana kum sawm dan zel a nei a, kei tehlul min ngai pawimawh a, Pu te remchang lo zar pawh ni se, Minister hi chu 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 a thei lo a, a aiawhin i khual lian thei em tih chuan tun hma kha chuan nei a ni tawp mai a, mi thei lo ai hian duh lo a, keini YMA kut chhuak leh Pu Ngaia deuh rual hi chu lawm taka kha tiang Rawn neitu chana rawn chang thin kan nia, mi danga in sawm tlawlh pawhin a thei ta si lo a ti lo hram hmun angin a then chu kan sawm thluk tawh te pawhin chu mi thei lo ai ka lo nian tih chuan sawi miah lo in an rawn thul hmak mai a, chuvangin hetiang ah hian sawm turah te pawh fimkhur sawm danah hian thiam a ngaiin ka hria a. Kan DC te leh a thawh kan zaithiam hmun dang danga khawbung khawchhuak te lo kal zawng zawng in zavaiin a buaipuitu leh khawneitu te hla kungpui mual thawh ngana chibai ka buk nawn leh cheuhin he hla kungpui mual hi khawbung leh Zoram mipui zohnahthlak zawng zawng te unau min siamtu leh min suihkhawmtu ni zel sela ka duh a, tin Hei kan lo hisap loh hla eng nge ni zaithiam ho lawm man tur hi kan daih lo mai thei an ti a, in rawn daih theihna turin cheng singa ka lo pek belh leng cheu a, a sanction ri rawn ngaihven turin ka hrilh duh cheu a, tin kan ngaih pawimawh em em hei higher an technical education ah mahni in indin a in harsa hle tih ka hria a. Ka thei angin rawn puih cheu ka tum anga, reilo te hian nuai khat vel rawn lam theih turin Principal te nen in bail a rawn sanction nghal kar leh a maw tum ta ila tin a dawt leh ah chuan English medium chhuak lo chu keimah ang bawka tawng thiam lo tur an ni duh khawp mai a fel mi lo chu chuvangin Helaiah Mizo School te khawbung khawpuiah sikul pahnih neih hram kan duh kan la ti kan la ti tei chu a awm tawh lovin ka hria a, zirtirtu panga nei chin chu English medium a leh theiin kan Minister te ka be reng a, ruahman nan siam theih chhungah min tel an duh reng a, chung te in ti thei a nih phei chuan sanction engtin emaw rawn ruahman zeuh zeuh theih turin Ka inhawng reng a ni tih kha kan sawi duh bawk a, tichuan Lakungpui mual chibai ka buk nawn leh cheu ka lawm e. Kan khuallian Puti Sangkunga lawm e. Ropui tak min tihsak thin a vawiin nia pawh he a zarah hmasawnna kan nei leh lawmawm hle a ni. Tunah chuan Malzai PF Lalzamliani kan sawm anga a ni. Kum sur lo ti hun leh ni te an ral zel a, zaleng len rual hlim lai par ang a chuai thin lai chhum anga zing chhungtin hlim lai Parang vul lai ni te ngaih ni a zual leh thin. Aw lung a leng mang nge i sak hming leh hlim tha te suang lungpui a an chuan tir a. Zilai len rual lungdu te nen zaiin kan awi awm khua a har mang nge. I sak hming kan sawi a bang lawng khua rei mahse chhungkim hlim lai sak hmel mawi dar ang tawn le. Ka nuam mang nge Kan mangan san rihsa kan kai zo ta hlim lai paranga chuai Aw lung a leng mang nge I sak hming leh hlim tha te chuan lungpui ah an chuan tir a. har mang nge. Kan hlim lai leh lawm lai ni te an liam zel a. Ka fam chang ni rih sang an kai zo ta rau kha an chang ta e. Ding lam tlang a lutiang hai ve ang maw hring nun lai ngai ve tho. Aw lung a leng ang e. I sak hming leh hlim tha te chuan lungpuia an chuan tir a. Zilai leh rual lungduhte nen zaiin kan awi awm khua har mang e. Rual zel ila rual duh hlim lai chuan na tlang te. Kawl tu faia chhuah tlang sai ang nira sin rual lai ni te. Sabual an liam tawn mang an tlang zo ta ṭah zai kan rel leh thin. Aw lung a leng mang e. I sak hming a leh hlim tha te chuan lungpuia an chuan tir a. Zirlai leh rual lungduh te nen zaiin kan awi awm khua har mang e. Ka pu kan khuan lian a sam khuan lian pui ang chuan kha a tlan a. Seminar on Mizo Novelist and Poet R Vanlawma Zemzo Khuma leh Lalsangzual Sailo Sul hnu Seminar a ni a, Organised by Mizo Lakungpui Mual Committee. Kan hming lam te rawn kal zel mai ni sela, kan khual lian in min lo nan sak dawn nia. Lalsangpui. Rohmingthanga Ralte, TC Zonunsanga, H Laldinmawia. Hei thil a din mawi hi lam sak nghal mai se tha lo kal lo lo ami e aw hei thil hei TC zawn sang zawk hei aw aw TC zawn nun sang a hei thil a din mawi a Sila Lawmpuia Vanchiau Sila Lawmpuia Vanchiau Malsawm Liana Awle kan khuallian chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tunah chuan hei kan kungpui thawngah naah hian ih Lehkha thawn te kan dawng a, hei hi kan yma President in min han chhiar chhuah sak sela, awmzia te pawh a tul angin a sawi fiah sela a tha nge kan President yma lo sawm ang. Hei lehkha thawn pathum kan dawng a, a lehkha thawn an tih la pakhat hi chu hla a nia, hla hi a solfa rawn dah tel lova, Solfa dah se chuan ka sa nghal mai tur a nia. Nakinah duh leh keimah pawh ka la rawn rem mai dawn a solfa chu. Leh hmasain Miauhlah Literature Club, Miauhlah Myanmar lehkha ngaithaila chibai bukna lehkha aw leh lawkin ka chhiar hmain an aiawh local Miauhlah Literature Club aiawha lo kal kha Timami kha kan hriat ve rere tha kan ding ve leh lawk teh se a. Ka lawmawm e. A nih ka hne leh thai rawn keng a, Miauhlah Literature Club aiawhin a lo kal a ni. Ti 2015 atanga 2017 Mizo Poet Square khawbung Mizoram unaute hnen atangin chawimawina leh lung hawnna a tel tura sawmna duhawm tak kan dawng a, kan lawm tak zet a ni. Mizo Poet Square hi Mizo zawng zawng te tana hnam rohlu leh chhuanawm tak a ni a, hemi denchhena hun hlu leh ropui tak inbuatsaih thin hi Miauhla Literature Club chuan kan hlutpui tak zet cheu a ni. Tluang taka inhman theih nan duhsakna sang ber kan hlan a cheu. Mizo Poet Square a vul reng rawh se. Secretary Zabiaka, Chairman Upa H Vanlalruata te a ni a, hei kan lawm hle, kan sawm nan lo hmu a, hmu rau rau pawh an kal theih loh tur thu te min hriat tir a, tin duhsakna te min hlan a, an chungah kan lawm hle. a ni. Ti ngai khawp khawbung nufa ṭanrual dan mawi tak mai chu Zoram tan par ang a vul chhuak a, khua tin chuan a zingzin hiptu tur a lo ni e. Chang thumna Ngaihsan tlak ngaisang thiamte lungrualna khua nangni tak hi ngaihsan tlak in lo ni e. Ngaihsan tlak leh entawn tlak in nih zia hian Zoram leh khua vel deng chhuak teh sen. Changlina, Ka sawi nawn dawn in lungrualna duhawm hi khua tin fangin run in tinah lawi sela chi tha theihin Rem lentirtuah chang se, lungrualna par mawi tlang tinah vul teh se, Lalthang par sai lo kha la kan chhiar chhuah thei te chu ni e. Awm e. Lawm hle a ni, a tikhan sawi zui tawh lo mai la. Malzai an sawm leng a, Lalruatfela Pachuau. Zai turin lo sawm ang. Fam chan hnu ka chu nun nemi kum sawm su a liam ta fam dai riai cang ma mahse dai chu thinlai ah i hui la ve sak thing mawi zai ka rong sawi zel dawn e a thar zel.